tun tuma chuan khovel huapa player traber berte football huang bika tutenge traber nglian thlan kan en ho dona mo Salah thajia kan thria a Liverpool tana tangkai jete ani hian ke velam le dinglam manga tunge tha ti ber ti te tin tunge tlan chaka ti ber ti te tin defender atana adu berang chi te ball pe thiam berle skills traber ti te athlan na kan enanga tiang thau chuan rol thar zinga hian kumsom pasari mi zinga traper chu lamini amalani tila tuma min hial ngam an ominarin umlo Cristiano Ronaldo le Lionel Messi te pon lamini amala hunton anghi kumsom pasari min in an tong phalawani ani hian tu tenge thiam lo ti ber kan enang defender tha kan soya pinga kan soi mai ngai to lo tur chu Virgin Vandijk ani Vandijk hian tu tenge player du bel kan en ho don boka ball pe thiam fing boxi tharum nga lu lo ma se tima danglamna impact lian tak mai chu James Madisson ani Madisson hian tu tenge thiam lo ti kan enang striker goal khung thiam big tia kan soya piangin Haaland kan soi tel zelang Haaland a that tok lo na soi tu te po hian antima strikera omatan chuan Haaland thawan du thin Haaland hen tu tenge thiam lo ti kan enang Alvarez Argentine ho chu ball thiam player fingan ni ti kan soi thin tharu man ngan huai sen bok Alvarez si tuna Atletico Madrid a khel mek tu tenge thiam ati kan enang mitam takin khovela footballer thabera anchal Lionel Messi an tu tenge thiam ati tu tenge fingaloti tu tenge tharunga ati ti te kan enang manager tra kan soya pianga kan soi mai ngai to lo tur chu Carlo Ancelotti ani Ancelotti hian tunge thiam lo ti reng big player kan ti ang zong zong deuh tho chu alo en kol kim vek to Ancelotti hian tunge tha alo ti kan en don ani video hi kan en hoanga kan du dan ni mi alo te polo om theya tunge thang thiam lo ti te po kan enang heting ang video hi ronda zel kan tum dona chuti rual chuan a ratio hi teming kan ti dang lam deuh hleka atung ut chi khana lang dona en alo hre om do ani chuan hria thiam na kan han nge na ni heng tuna du thang tur kan soi zinga hian keveilam mang Lionel Messi lamini Yamal le mo Salah te thanan ni a keding lam mang Alvarez Madisson le Vandijk ke than ni in keveilam manga khan Haaland la tel boka veilam mang pali le dinglam mang pathum an ni a manager io in Carlo Ancelotti ron chop chua ani bokani ilo thlir howang left foot. Pie izquierdo Messi.